Rawlthar pathumte chu mengfim kak chungin an rawn hawi let nghal thap a. Heti an nin an rawn en thap lai hian Chalhrum hlepa ngei chuan hma a hruai leh ta a. Heti an chhuah hnu hian kham ko lai ta vel hi an pan ding nghal chat a. Rei lovah kham hnuai tak chu an va thleng ta a. Chalbura chuan a mit fim zet chu dekalh khawpa chiangin a han len a. Hetah chiah hian an awmna kham hnuai atanga sang zetah kham panglai vel taka puk ni awm tak lo kawthliah te chu a hmu ta a ni. Mihrangval Chalbura chuan khaw eng ruai tawh karah kham pang vel chu a melh ngar ngar mai a. Hetih lai hian rawl thar pathum te lahin an hotupa thil hmuh chu an lo hmuh ve avangin an tha a za leh et et tawh a. Kham hnuai velah hian zan lama an mitha leh tlahlum ta te ruang lah a lo let pheng phung mai a. Ral ho te hi an beisei aia an lo thih tam avangin an che fuh hle tih hi an hre khiau hlawm a. Mahse kham pang sang tak maia pukah te hian ral ho te chu an tawm a nih chuan kai chilh mai dan an hre lo hle a. Chalbura bawk hian ral a rel leh loh zawngin rawlthar pathum te tan hi chuan chet lak dan a vang riau a ni ber a. Helai kham hi a awmna lai lah a ngaw chhah hle a, a pang hmun hrang hrangah te hian hrui hnawk leh thing tiak te a tam bakah a bung hle mai a. A san zawng lah hi tlak palh vaih zawngin a hnuai thlen thlak hmain mahni chhungte hming zawng zawng lam chhuah vek hmanna khawp a sang a ni a. Hei vang hian an tan hian chet sual vaih zawngin a hnuai lam lunghmunah te hian keh rum khawpa insawh theihna tur khawp hi a ni reng a. Mahse Chalhrum hlepa ralrel a sual ngai lo tih hi a fate pathum hian an hre reng a, Chalbura hian fing takin ral hi a rel leh ngei ang tih hi rawl thar pathum te ngaihdan nghet tak hi a ni. Chalbura chuan a fate pathum chu a han thlek a, chutah kham chung lam thlek chho leh pah chuan kan tum zawng kan hlen ngei a ngai e. Anni khian kham ep khawi lai pawh khi an bih ngun ve hle dawn avangin chung lam atanga kan beih khi an ngai a ni, a ti ta a. Heta a rel ang hian kham chung kaina laiah an awmna atanga chhim lamah chuan an han chho va, heti an tlan chhoh lai hian thawm nei lo turin rawl thar pathum te chu a fuih sauh sauh hlawm a. Rei lovah kham kaina laia lui te rawn luan liamna lai kha an han pawh leh a, helai lui te hi kham chung lam atanga a rawn luan avangin tuiin a hawrhna lai velah hian awlsam takin an lawn chho leh ta mai a. Kham chung an han thlen chuan an hmun chhinchhiahna zawn takah khan an han lut chho va, chulai atang chuan kham kawva bawk khup meuh chuan hnuai lam chu an han thlir leh ta a. Mahse sawi tawngin kham panga puk te hi kham pang lai tak vela awm a ni a, hei vang hian chung lam atanga an han thlir thlak pawh hian puk awmna te hi a zuk thuk viau mai a. Chu mai bakah puk zawn velah te hian lung tohlawt a lo awm lo hle a, hei vang hian puk tual zim te ah hian ral ho te hi rawn dak chhuak ngat sela chuan a chung lam hi an rawn hmu pha ngei awm e tih tur khawp a ni tlat mai a. Mahse ramhrui hnawk leh lungsam sur thla seng sung te chuan kham pang vel hi a bawh nasa hle tho mai a, heng te hian an ni hi a hliah theih dan tur an zawn hi a ngai ta a ni. Chalbura chuan rawl thar pathum te chu a han thlek kual a, chutah a fapa Chalhleia chu en bing chat pah chuan Chalhlei Ngura nen khan hmar lam hretah khuan uaithlak theihna tur ramhrui zuk zawng teh u khai. Kham panga ramhrui uai thla chung te hi kan beh chhan a ngai a, in uai thlakna laiah chuan rahbi tur in zawn nghal pawh a ngai e. Pu Kawkawah khuan vah thlen kan tum anga chet kan lak dan tur zawng kan la rel leh ang chu a han ti sap a. Chalbura rawtna chu anni unau chuan an han bawh zui thuai a, anni unau an liam hnu hian Chalbura chuan Raltawna chu puk awmna zawn atanga chhim lam hretah a chhohpui ta a. Anni pawh hian kham panga ramhrui uai thla sung te chu an han dap kual a, rei lovah uai thlak ngamna tur khawpa rinawm chu an hmu ta a. Heti an inpeih khat takah hian muang lovin an han tawrh thla hret hret a, mahse sawi tawngin kham lai tak awm vela puk te hi a la zuk thuk avangin anni pahnih pawh hian an bei rei ve hle a ni. Chalbura leh Raltawna te chuan kham lai ta vel chu an thleng ta ngei a, hetia ral mena meng ngar tawh chunga an tan ruk auh tawh lai hian Khampang puk pan pheina lai tur hi an zawng nghal chak chak a. Mahse sawi tawngin khampang hi a mam deuh pur mai a. Khampang hi hmun sawm chuangah a inchhawr dawh deuh avangin tuna puk awmna lai hi a chhawr dawh rukna vel lungpher inchhawng mam deuh pur pangah tak niin an hria a. A hnuai mai mau tlawn dawn vela thukah chuan a chhawr dawh ngana chu a awm ngei a. Mahse, a inchhawr dawhna lai te hi a pial deuh vut vek avangin Chalbura leh Raltawna te tan hian chet lak a harsa ang reng hle a. Mahse, mihring ngaihtuahna tha leh chak Chalbura hian an hrui vawn te hi thlah loh tur a ni e, tiin Raltawna chu tlak dal atan hman a tul thu a hrilh nghal a. He mi hnu hian ram hrui hrang hrang uai thla seng sung man phei zelin an tawlh phei ta a. Mahse, an chhukna lai hi puk kawthliah atang te hian a hnai lo hle a. Hmar lam atanga rawn kai tur Chalhlei leh Ngurhlei te unau pawh an ngaihtuah lek lek ta mai a. Heti chung hian mipa chuan a tum tawh a kiansan mai ngai lo tih zawng zawng an nei zo a ni ber a. Chalbura hian Khampang pukah te hian raltute emaw chu an awm ngei a a rin tlat avangin va luh chhuah hi a duh tlat tawh a ni ber mai. Chalburan hma hruaiin a hnungah ramhrui hrang hrang ban pah zelin Raltawna pawh a rawn tawlh zel a. Tuibur hmuam dahnih dawn vel laia reiah chuan puk chu an va hnaih ta hle a. Mahse sawi tawh angin puk ko vel hi lungpher inchhawng pial vet vut hlir a nih avangin hrui thla a vah luh mai hi a theih dawn hauh lo tih hi a lang reng mai a. Mahse Chalbura nge nge Rei tak buai lovin chung lamah a han inban chho thuai a, chuta tang chuan puk zawn takah puk ko chung lam atanga hnai zetah chuan a bet ta ṭaih a. Raltawna pawh a rawn inban kai ve thuai a, Raltawna hi a la nau deuh bawk nen ṭum khat chu a tawlh thla teuh hle nghe nghe a. Mahse rawlthar tum kho leh rilru huaisen Raltawna hi rilru fim takin a inham tang hman a, hetih lai hian Chalbura pawh a hlauthawng ve hman hial awm e. Chalbura chuan hmar lam atanga Chalhle leh Ngurhle te rawn tawlh chho ve mek chu a hmu nghal chat a, anni unau pawh hian rahbi mumal a awm lo tih hi an hriain ramhrui uai seng sung te chu an rawn man chho chat chat zel a. Mahse an awmna an rawn thlen hnaih tawh avangin an rawn thang rei lo hle a, heti an rawn thlen thuak tawh lai hian chung lama Chalbura leh Raltawna te lo bet ṭai hi an rawn hmu nghal chat bawk a. Chuti anni pahnihin an rawn thlek zauh zauh lai chuan Chalbura chuan a lo hui vat a, he mi hnu hian an rawn kai ve ta a. Pu ko pial vut mai chung lama hrui rinchhana an han bet meuh zawng a hau tak viau nge ni? Raltawna ban kham chu a meng zim san tawh mai a, rahchhan mumal awm ta bawk si lo chu a hahthlak hmel hle reng a. Chalbura lah zawi sapin a phun sap sap reng a. Chalbura hian Chalhlei leh Raltawna te hi anmahni lo veng tura a tih hnuah Ngurhle chu a ruala uai lut turin a hrilh ta a. Heta a rel dan chuan an uai luh hnu hian Chalhlei leh Raltawna te pawh inthen pa uai lut ve nghal tura tih an ni a. Khampang pukah hian an rin zuan luh dawn avangin inrin tawk pawh a ngai hle dawn tih te chu a sawi ngun hle a. Chu mai bakah ramhruia uai chung hian Khampang puk zawnah hian rang taka an tawlh thlak thut hi a ngai dawn a, An tawlh thlen ve leh hian zuan luh a hriam lek nghal pawh a ngai dawn a. Hetih lai hian ral hote lah an lo awm hlauh a nih zawngin an rawn tlan chhuak ve mai awm e tih pawh Chalbura rin dan a ni a. Chuti an rawn tlan chhuak a nih chuan Chalhlei leh Raltawna te hian an lo zuan zui zat thei dawn a ni. Chelbura chuan a silai chu a hnung puak zauh va, mahse sawn tawlh nghal mai rem tura a siam rem a ngai tih hriain a ban veilam hnaih hretah a han sawn hnai hret a. Chu mi hnuah a milu lak chem chu a khel sirah dahin a han siam rem leh a, He mi hnu hian khai le ngur hlei i pa dung thulin chet i la tur a ni tih hria ang che. Nangni pahnih pawh kha hawi mai mai hman in ni lova, kan tlak luh rualin in rawn tawlh liam thla ve nghal tur a ni e. Ral an lo tawm a, an rawn tlan chhuah zawngin an darah rawn tum nghek ulangin an tluk hnuah rang takin sat nghal ang che u, a han ti sap a. Chalhlei leh ral tawna te lo bu nghat chu a han en nawn leh ngat a, chu mi hnuah muang changin a tawlh thla ta a. Rei lovah puk ko chung chiah chuan a han ding chat a. Hetih lai hian Ngurhle pawh puk pakhat zawk ko chungah tak a ding ve chat bawk a. Chutah le Chalbura nge nge thawk leh khatah a ram hrui vawnna chu a han thlah dul thut a. Hetia a thlah dul ruala a tawlh liam thlak puat rual deuh thaw hian puk chhungah nge chuan a zuang lut ta zauh mai a. Chu veleh ngur hle pawh a rawn tawlh liam thla ve thuai a. Anni pahnih zuk thlawp zat hian Chalhlei leh Raltawna te pawh an rawn tawlh liam thla nghal thuak bawk a. Chalbura tawlh lu chiah chu tu emaw hian thala kah tumin a rawn tin thuai a, mahse Chalbura ṭuan zawng a lo rang deuh nge ni? A lek chhuah awlsam zawk, a thal fang ving nghal zawk avang chuan chu pa chu puk kil lamah a bawk vak lut ta ṭawk ṭawk a. Hetih lai hian rawl thar pathum te lah puk chhungah chuan kun dah chungin an tlan kual nghal thuak thuak a. Anni pathum hian bitum fel tak neiin an bitum te chu an lo nuai nghal bian bian mai bawk a. Mahse ral ho tawm te hi mi paruk lai an lo ni tlat mai a, hei vang hian kham chhunga thir inkhak khawk rum rum karah hian Ngurhle chu a tlu ve ta hnawk a. Mahse Ngurhle hi a tho leh rang hle a, puk kawhnih te hi a lo thuk bakah a mawng lamah a lo inkuak zawm tlat mai a. Helai a inzawmna laiah hian ral ho te hi an tlan lut diak a, Mahse a lehlam atanga rawn nawrtu Chalbura silai chu puk chhung chung lam lungthil rawn tla ur ur khawp a ring chuan a puak ta dur mai a. Chu mi rual chiah chuan pakhat chu a tlu hang nghal nawlh mai a, midang pali la dam te hi anni hian an nuai zui leh ta a ni. Ngur hle te, chal hle te, Raltawna te unau thum chuan an bitum te chu an nawr na hle a. Hetih lai hian pa ber a chal hrum hlep a la in, a bitum pa, Zuanghlim khaw pasal tha pakhat zawk Tawnliana chu puk bang chhim lam behchhan chuan nawr betin a nak bawr velah a vun peh hawk hawk khawp chuan a zai bawrh bawrh tawh mai a. Selṭhianga erawh a silaia a kah thluk tawp kha a ni a, Selṭhianga hian Chalbura hi a nakah a lo kap thawi ve hman nghe nghe kha a ni a. Mahse Chalhrum hlepa zawng pasal tha dangte hian an khan lo deuh nge ni? Selṭhianga hian a thal fang hnihna a chhuah leh hmain a chaldarah a lo kap thawr mai a. Tunah lah Tawnliana chu puk banga a nawr beh rual chuan a milu lak chem humna ban a chhawk sak hman reng tawh a. Mahse thih dawnah meuh hi zawng mihringte hian chet kan thaw lui hram lo thei lo tih hriat takin Tawnliana hian Chalbura hi keuh tumin a la bei nasa hle a. Mahse Chalbura thapui fei zet avang hian tiang hian Chalbura hian nem bet tlat chungin a zai mawlh mawlh ta mai a. Chalbura hian a nghawngah a zai emaw a sahsak emaw thei mai bik lova A kut lehlamin Tawnliana ban la tha lam a chelh bet tlat chung hian Tawnliana hian a kut bung tawh lam hian Chalbura chem hi a lo dang ve hram hram tlat mai a. Hetah chiah hian Chalbura hian a rem dan ang angin a zai ta mawlh mawlh mai a ni ber a. Mahse rei tak zai ngai lovin rilbaw hnuangin Tawnliana chu a thu ta hnawk a. Hetih lai hian a fate ho pawhin an bitum theuh te chu an lo sak rak chuah chuah tawh a, anni ho hian an bitum te hi pu kil lamah an lo nawr beh tawh vangin Zuanghlim khaw tlangval anmahni aia kum upa daih tawh te hian an khan ngang lo a ni ber mai. Pasalṭha pali te thawm a han reh duk lai chuan an mitha te chuan tuk chhuatah An thih sual avangin an ke an khawng khur ngar ngar hlawm a, heti an chet thawhna an hlen hnu hian Chalbura chuan ngur hle nak hliam lai chu a han en chian sak a. Ani ngur hle thisen hi a lo chhuak ve nual a, amah Chalbura lah a nakah tak a hliam ve tho avangin ramhmul damdawi an mamawh ta hle a. Chalhlei leh Raltawna te pawh hi an hliam ve nual a, Mahse anni hi chu ral an beihna lamah hian an chet lak a fuh loh zeuh avanga puk chhung lunghriam vel tea an intai palhna vel hi a ni a. Chalbura chuan an vai chuan a han hui khawm a. Chutah mitmeng rum ram mai leh tang zeta melh kualin, Khai le, nangni ho hian chet lak inthiam a ngai hle tih hi hre nawn leh teh u khai. Heng ho aia tam hi hmachhawn tur kan la nei a, Anni ho chuan an khua an kai hmain kan um zui leh thuai a ngai a ni. Hun hian min nghak ve hlei lova, kan khawdai do in nih theihna tur kawng hi sial sain a awm reng alawm maw? Tih leh puk pawn lama chhuah pah a thlek chu a han rual a. Hetih lai hian rual thar pathum te chuan an ral thah tak te sam zial chu an lu vun chawpin an lo hlep mawlh mawlh a. Heti an tih mai loh hi zawngin an ral thah lu te hi rimtui lo zeta khai reng leh rit sak taka chet hi an tan thil tih chi a ni lem lo va. Hei vang hian heti an lu vun hleh mai hi Chalbura rel lawk dan a ni a. Tunah hian mi luvun te hi rawtulah an thil tuar tawh reng a. Mahse hmabak an la ngah hlein a lang a, Chalbura sawi ang takin hun lah a liam zung zung avangin Chalbura hi a hmanhmawh tawh hle a ni. Chalbura chuan kham chung lamah kai aiin tiin kham hnuai lama tawlh thlak chu a han rawt a. He a rawtna ang hian hmanhmawhin an han chhuak a, rei lovah kham hnuaiah bawk chuan harsa lutuk lovin hrui hmang te chuan an tawlh thleng ta vek a. Kham hnuaiah hian Chalbura hian ral a han rel leh a, heta a rel danah chuan kham hi hmar lamah hel a, tlak lama luh thlak tur tih hi a ni ta a. Mahse chawkaw puar lova chet la an ni a, hei vang hian hmun rem laiah tuk thuan tur te an han chhum ta sawk sawk a. Heti an buai lai hian a la hma deuh bawk nen Chalhlei leh Raltawna te chuan therhlo i lo an han zawng a, mahse ram ar leh vahrit i lo a lo van deuh avangin meibu te an kheh hnuah an let leh ta a. Rei lovah tuk thuan chu an han bar sawk sawk a, an han kham hnu chuan Chalbura bawk chuan ral rel lehin Khai le, kham hi hmar lamah kan hel ang ka tih kha maw? Ral hote khan kham chung lam atang khian tlak lam an pan ngei a, chuti a nih chuan keini hian hmar lam atangin kan leh veh dawn a ni. Anni ho hian an rawn kalna lam kha an pan ngam tawh lo niin a lang a, kan heti takah hi zawng rei nghah a zawn ngai lova kan intawh chilh mai pawh ka ring e, a han ti sap a. Heti an inpeih khat hnua a ral rel dan a sawi hnu hian an han chhuak thuai a. A rel angin Khamdung thla hi hmar lama an hel deuh hlek hnuah tlak lamah an liam zui ta a ni. Khiangtlang khaw keite huai ti tea an sawi hial thin Chalbura meuh zawngin a keite rawn thang lian leh mek hruaite chu a hrual hneh hle a. Anni pathum hi rawl thar mah ni se ral hma an duai loh zia te, an tana thil hlauhawm pawh hrilh chawp ngai lova an veh chat chat thei hian Chalbura hi a tilawm hle a. Tunah hian ral lu hi lu sawm chuang an lak tawh avangin Chalbur leh a kawi te hlauhawmzia hi a thang ropui dawn tih lah a hriat hle a. Lusei fate tlang tinah hian heng pasal tha rual te hming hi a lian ber dawn e tih tur an ni nghal hial mai a. Heng zawng zawng te hi Chalbura hian a hmu ru nghal khiau bawk a, chi tha nge nge zawngin amah ang chia chi tha dang a chhuah tih zawng zawng a ni ta berin a hre ve hial a. Mahse anni unau thum hi a fak duh hauh lo thung a, an la naupan hlawm avangin chawimawina hi chak loh phah nan an hman a hlau a ni ber mai. Tlak lam ngawpui chhah zetah an lut thuk ta hle a, tuna an luh thlakna lai hi kham chung khan a zawm thlak ruih avangin an ral ep te chu an la tawng leh ngei ang tih hi Chalbura rin dan a ni a. Mahse he mini nilenga an vah hnu pawh hian Zuanghlim khawval upa Kut Denga leh a kawi te hi an hmu hauh lo mai a, an hnu hma erawh an hmu nual a, heng an hnu hma te lah hi ni chuang tawh a nih hmel hle vek a. Chalbura chuan a fapa te ho chu a han thlek kual a, Kan hnuchhui te hi a thar lua ta lo ria ve. Khawi lai pawh kha bih fiah zel ulangin kan ral veh te hi chuti maia tha awlsam tura tap an ni dawn lo tih pawh hriat a ngai e, a han ti ta sap a. Mahse an vah darh leh hlek lai pawhin anmahni tak hi an hmu thei hlek lo va. An hetih takah hi chuan riahbuk sualna lai tur hmun biru an zawng ta a ni. Zanriah te an han bar kham hnu chuan Chalbura chuan an hliam neih te chuan a tu rem tih te, an khawsak ṭuan a fum phah em tih te chu a han zawt a. A bikin ngur hle hi a nat deuh ber avangin ani hi a en bing deuh va. Mahse ngur hle chuan a pa Chalbura mithmuha na nei anga lan chu a lo tum lo ve hle a. Ngur hle hian a pa leh a pate hi a entawn nasat avangin anni pahnih mithmuhah hian duap kai a tum ngai reng reng lo va. Heng avang te hian a pate chu fiah ke kawkin a han en a, Ka tha e, ka pa. Heng te mai mai zawng chawlem ti nuam tawk lek a ni e, in lo tih thin kha maw? a han ti sap a. Chalbura chu a han then sak a, Pasal tha te chuan hliam kan tawh pawhin chet fum nan hman loh tur a ni reng a ni. Hei, ral hote kha keini let sawm dawna tam an la ni tih lah a lang reng a. Hetianga tam te nena inmalphilna angah hian a tam zawk te tan inhual pin theihna hun a tam thin avangin hnung lam leh hma lama mit nei anga kan awm a tha e, a han ti leh sap a. Rei lovah mut zai an han rel a, Chalbur hian a fate hi an hah a rin avangin tumah ral venga indah pawh a tul lem loh thu a sawi hmiah mai a. Rawlthar pathumte chuan an hotupa rawtna chu mak an ti hle a, a nihna takah chuan an zingah pahnihte tal hian ral ven an ngai ngei ang tih hi an lo inrin dan a ni a. Mahse Chalbura chuan kan riah buk hi a ral muang tawk e, hetiang hmun birua riah te hi zawngin ral ven buai hi a tul lem lo a ni, a ti hmiah mai a. Hetia an hotupa berin a rel tak tlatah hi chuan an han mu thuai a. An muttui tak tak hnu zan rei lamah chuan Chalbur hian ral a veng ta hmiah mai a. Hetia a fate mut ngam tir a duh avang hian ral hi amah ngei hian ven a tum sa daih tawh a. An ni rawl thar te hi chen a hle mahse mut chawlh an mamawh tih hi a hmuh hmaih lo a ni. A tuk thim thinah an han harh hlawl tihah chuan Chalbura ber zunram thia rawn let leh chu an ni unau thum chuan an lo en thap a. An hotupa hi an thawh khalh lo nia an hriat avangin rawlthar pathum te hi an zak ru hle a. Heti karah hian zan rei lamah khan ral a veng tlaivar a ni tih te hi an hre hauh lova. Mahse Chalbura chuan an kum a la naupanzia a hria a. Hei vang hian pasal tha dik tak te anga rilru puitlinna an la nei lo tih a hriat avangin hahdam tir zeuh zeuh hi an mamawh tlat reng a. Rei lovah tuk chuan an han rel sawk sawk a, an han inbawl peih hnu chuan hun rial lovin an bar zui ta mawlh mawlh a. An han kham fel hnu chuan Chalbura chuan ral a han rel leh a, heta a ral rel leh danah chuan an hnu hma te chu chhui zui leh a, an tawmkhawmna chu hriat tawh ngei tur a ni e tih chu a ni ta a. Rawlthar pathum te lah zan lamah an mu tha bawk nen an thapui a tho leh at tawh a, an hotupa lah heti khawpa mihrang leh rorum a lo ni bawk nen an han chhuah leh lai te chuan an che rang leh ta thoh thoh kher mai. Nilengin an han vak leh a, heti an duhna hmun taka an han vah takah meuh hi zawng Zuanghlim khawval upa Kut Denga leh a naute ho tlan liamna lai kham ep kha an chil chhuak ta dap mai a. Mahse helai kham ep khawthlang lamah hian hnuhma tih loh chu an buk hlui tak ngial pawh a lo awm hauh lova, hei hian Chalbur meuh pawh a ti tang ru teuh tawh a. Tunah lah khu a thim leh lek lek a ni tawh a, an hnu hma te lah a hlui lam a nih vek tawh vangin Chelbur hian ngaihdan a siam hlei thei lo hle a. Hetia khu a thim ruih tawh chung hian Chelbura chuan an hnu hma thar tal zawng kan hmu reng reng tur a ni tiin chhim lam hretah a han lut leh a. Helaiah hian kawr thuk zet a vah pawh hnuah kawrah chuan thingtuai khan kai a lo awm ta ngei a. Hmanhmawh zetin chu thingtuai khan kai te chu a han zawh thuai a, kawr lehlam kam a va kai hlawl hnu hian hnuhma te chu a hmu zui leh ta zel a. Hetih lai hian rawlthar pathum te pawhin thalngul kuai sa mevin an rawn zui tham tham hlawm a, reilovah kawr lehlam chu an rawn kai fel ve ta diak a. Heti an hnuhma chiang zawk an hmuh takah hian chhim zawngin an han zawh zui thuai a, he hnu an chhuina lamah hian zan a thleng ta thak a. Mahse hetia khu a thim ruih tawh hnu hian ral hote riahbuk hmun hlui an thleng ta hlawl a, he an riahbuk kalsan hian an kal kual dan a ti chiang ta viau mai a. Chalbura chuan ro a han rel leh a, heta a rorel dan chuan riah hmun buk hran sual lovin ral hote riahbuk hmun hlui chu an luah zui ta a. He mi zan hian Chalbura chuan ral vengah a fapa Chalhle chu a han ruat a. Ani hi hliam awm ti nuam lo tur nei lo ber a nih avangin Chalbura hian ding se a ti a ni. Chalbura leh a keite kawlh hruai pathum te hian helai hi ral ho te hian an kalsanna a la rei lutuk lo tih hi an hre ngei a, a rei berah ni khat bak a ni lovang tih hi an hnu hmaah hian a hriat theih reng a. Mahse khua hian a thim hnan tlat mai a, ral ramah zawng zan thilah meichher lak kai mai hi a rem teuh a a hriat loh avangin an hnuchhui hi Chalbur hian chawlh a ngai ta tih a rawn sawi ta sap a. Heti an chawl rih chung hian ral hote chu an awm hla lutuk tawh lovang tih hi Chalbur a ngaihdan a ni a, hei vang hian ral veng pawh an indah ngei hi a ngaiin a hria a ni. Zanlai pel lam tawhah Chalhle chuan an chhak lama thawm awm leh thin chu a han thlek leh zauh va. Hetih lai hian ruat lawk ni hauh lovin a unaute pahnih Raltawna leh Ngurhlei te chuan keini kan din a hun ve tawh e. Tlem tal i chhin a ngai a, hetia kan inchhawk zel loh hi zawngin i chau dah ange tiin thawm nei hauh lovin an rawn tho ta tham tham a. Chalhle chuan a lo hnial thuai a, Heti a hnial rual hian an buk chhak lama thawm awm leh thin chu chian a duh thu a lo sawi var a. Chutah meuh zawng khaw thim tak karah an ral leh piah vela thingthla var te chuah chuah te, an chhak lawk kham chhawr dawh vela tau meichher chi inzui te thliah thliah te chu ngur hle leh ral tawna te chuan an han thlek leh vang vang a. Chutia hmun hrang hrang hawi kuala thawm an ngaihchan ve reng lai chuan zawi zetin thawm chu an hre ve ta a. Chu ve leh ngur hle chuan a unaute pahnih chu zawi sapa biaiin ral an nih taka leh kan beih mi Tiru khai, a hual zau zawngin i han chian ilangin an vai khian i han nawk darh vek teh ang u tih leh chhuah chhoh chu a rual ta a. Ngur hle hi a unaute pahnih hian tlak lam leh chhuah lamah helin an thlawp chho nghal chat a, rei lovah thawm awmna lai zawn vel chu an thleng chho ta a ni. Rawlthar pathumte chuan thim zingah an thawm hriatna lai chu an han ngaichang a, helai hi an buk atanga an tlan mek luite hnar kin chiah lungpher zau ang reng fe a bawh vungna lai takah thing lian fe fein a kar cheh kar thim deuh ruih mai a ni a. Luite hnar hi he lungpher hnuaiah hian a luang tlang a, lungpher hi awm chen ngawt a sang a nih bakah a hnuai puk ruih hi patling tan pawha vah luh mai theihna tur khawpa zau niin an hria a. Chu lungpher hnuai atang ngei chuan thawm hi a rawn chhuak niin an hria a, luite luang ri ker ker karah he thawm ri leh deuh rut rut thin hi an hre chiang ang reng tawh hle a. Hetia lungpher thlam hmun tiat ai mah a lian hnuai an han hnaih hret hret lai hian Chalbur pawh a rawn thleng ve tawh a, hetia an han kim takah hi chuan thim zingah inhmu deuh ruai chungin lungpher chu an hual titih chu a ni ta mai a. An vai hian he thawm hi ral hote thawm a ni lo tih an hre tlang vek a, a rik dan lah hi lung innawt ri deuh rut rut ang deuh tak a nih avangin Khiangtlang mihrang val rual te hian ngaihdan eng emaw tak an siam ru khiau hlawm a. Hetih lai hian inhrilh chawp ngai hauh lovin lungpher hnuai vel hi kun chungin an bih kual dah dah hlawm a. Mahse rei an bih hmain lungpher hnuai atang ngei chuan nghalchang lian mangkheng mai. A ngho ngawt pawh pipu ten tawng a chen e tia an lo sawi uar fo thin ang ngei kha a rawn hawk chhuak ta dut mai a. Hetia a rawn phit chhuah dut Raltawna chu thlek thuak pah chuan rawn tai thluk tawp a tum pah fur bawk a. Mahse Raltawna hi mak khawpa rangin a lo zuang sawn zauh mai a. Hetia a zuan sawn rual hian a thal fang pawh in leh thak pahin a thlak vung nghal fua bawk a. A ni phe nghal vat hi a unau pahnihte hian zei em em maiin a sir tawn tawnah an rawn thlawp nghal zat a. Heta hlauhna chhe te mah nei lova an unau thuma nghalchang an han um zet hi zawng an thawm a rapthlak zawk hial mai. A fate pathumin nghalchang an um liam lai chu Chelbura chuan an sir chhuah lamah a zuk leh khalh thuai a. Heti an ni a zuk tlak khalh lai hian rawlthar pathum te tai tum hian nghalchang chuan mual rem laiah a rawn leh bawh ta thut mai a. Hetah meuh hi zawng rawlthar pathum te han zuang kual leh an kun kual te, a chang leh lei hrulah chak tak taka an han tleng thuak thuak thin te hian helai mual lei hnawng chuap te hi sial ek tiat tiatin an len khawk ur ur mai a. Heti an ṭan chhan lei a han khawh ur ur takah meuh hi zawng nghalchang meuh pawh a hawk ring theiin amah hual bet tlat chunga zuang kual thuak thuak ṭhin. Lusei rawl thar pathum te chu tai fuh a tum ngawrh sauh sauh mai a. Mahse anni pathum hi phir thum ang mai an nih chu sawi loh. An rum dat dat ṭhin te chuan eng sawi lo mahse an thisenah an chet dan tur inhrilh tawnna an nei a nia nge tih theiin an inthurual thei em em mai a. A tute mah hi a duh ang takin nghalchang hian a tai fuh thei reng reng lo mai a. Heti an chhaih pah hian a kha tawkin thalfang an rawn chhuah pah zawk zawk reng bawk a. Heti an inbeih buai lai hian Chalbura lah in thlang lam atangin a silai a tinkual zeuh zeuh pahin a rawn hnaih chho ta hle bawk a. Mahse a fate pathum hi an chet dan a rum rah hle tih hi a rawn hmu nghal chat a. Anni unau thum hian tlan kual zuai zuai pahin nghalchang hi an chhaih buai tih a lan reng avangin anmahni zawk hi kah palh a hlau ta deuh riau mai a. A ni lah taka anni unau thumin a laia nghalchang vir kual thuak thuak reng an chhaih dan hi a rum rah em em mai a. A chang leh hnai fe fe ah an zuan luh loh leh lei hrulah te tawlh luh puat puat pahin an kap ngek leh ruai ruai thin a. Mahse duh ang taka veh hmasa an ni ta bik lova, hei vang hian nghalchang sahuat laiah tak hian an kap hlei thei mai bik lo tih hi a hriat theih viau thung a. Nghalcheng hian an thalfang te erawh a dawng malh malh hle tih hi a hriat hle a. Heti chung hian Nghalchang hian tu emaw ber hi chu taihlum ngei a tum tih lah a hriat. An innuaina mual zawl dur hi tlansan emaw, insasengsan emaw a tum tawh bik der lo. Nghalchang kawlh zet mai chuan a zan mit chu a hmang thiam hle a. Mahse a mi beih lusei rawl thar pathum te che rang lutuk hian ramsa te hi siamtu hian mihring te aiin a siam chungnung lo hle tih hi a lan chian tir tlat tawh a. Hei vang hian ral lukhai thiampa Hranghleia khawrawl thar pathum te hian hriam an thlak khum teh fo mai a. An thlang lam atang hian chalhrum hlepa lah in keini ral nawp lai meuh min han thawn buai teh ei chu ni tia rum ngal ngal chungin silai ni lovin a thalfang zawk chuan a rawn sai ve zawk zawk reng bawk a. Mahse Chalbura hian Nghalchang hi a hnuk chhattu nih a tum hauh lova, chu mai bakah a fate pathum hian sual hlum thak se a duh tlat avangin rawn inrawlh dan tawk a hre hle tlat mai a. A nihna takah chuan an sir velah a lo veng a ni zawk ber a, an che sual lutuk tur hi a veng tih hriat takin a lo thlir pah a ni. Nghalchang leh rawlthar pathum te insualna mualte-a thingṭiak buk ṭawi tak tak te, Ramhrui inzam hnawk tak tak te chu khawte lalmual tiat laiin a petin a pe hen hun tawh a. Hetia an han chaih zal deuh takah phei hi chuan thalfang pawh chhuah duh tawh lovin rawlthar pathum te hian chem tum nen an chhaih zui ta mai a. Hetah meuh phei hi zawng khawvar tan mai tawh hnuaiah Lusei hnam thisenin a hrin rawlthar pathum te che vel hi a hmuhnawm tih piah lam a ni tawh a. Nghalchang hian vawi tam a lu chu lenin a ngho hi a che lek hle chungin anni pathum hi an thlawk thei ta emaw tih turin sang fe fe a a tai hman si lovin an zuang kang zawk zawk hlawm mai a. Heti an zuan pah hian hnuai lamah an chem tum te chu an chhuk vai hman ziah mai bawk a. Hetiang reng renga an han chet takah hi zawng Nghalchang meuh pawhin chet ngaihna hre tawh mang lovin thaw hruam hruam chungin a vir tawn zuk zuk reng tawh mai a. Hetia a la vir tawn reng lai hi Tawna'n a meiah a rawn pawt her sawk a, chutia a her sawk lai chu ngur hlei leh chal hlei te chuan lei hrulah tleng puat pahin a kaihza tha hnung lam an rawn chhah sak leh ta thawt mai a. Hetah meuh hi zawng a pang pum deuh thaw a thisenin a bual zui tawh chung hian Nghalchang hi a thu ta luau mai a. A ke hnung lam kaihza tha rek lai thapui a chhum ve ve tawh avangin a tan ui thut vung mai loh hi chu thawh leh ngaihna a awm tawh tlat lo a ni. Nghalchang thu luau lai chu an duh tawk maiin a lu bawrah te an han sat leh nghek nghek a. Mahse heti a che sawn hlei thei tawh lo chung hian Nghalchang meuh zawngin a lu hi a lo la thle kual thei nasa mai a. Hei vang hian Chalhlei pawh tum khat chu a banah a lo tai thawi thuak mai a. Mahse a ban ding lam thler hak hi Chalhlei hian eng atan vak a ngai lo hle a. Hetia a han tai thawi hnu hian ngawrh zawkin an han sual rawn zui leh ta a. Chutah meuh zawng nghal chang meuh pawh a thle ta buk a. A lu hi an sah nasat tawh avangin a bawk zal chu a ni ta mai a. Heti a leh reng tawh lai hian anni unau thum lahin a lu bawrah te chuan tum li nga lai chu an han sat leh ngheng ngheng a. Heta chinah hi chuan nghalmal thankin mum kung mai hian rawlthar pathum te hi a thih phah ta nge nge a. Chalbura chuan a fate pathum chu muang changin a rawn pan chhat chhat a. Heti lai hian anni pathum lah nghalchang pang vel tlawh chuan kun dahin an chem lekin an lo la ding ran hlawm a. Mahse Nghalchang chu a la phu deuh uih uih e tih loh chu che leh tur a awm zui lo tawp a ni ber a. Hetiang khawpa sahlo awm leh kawlh si, thal leh chem tuma an han sual hlum thak mai hian Chalbura hi a ti hlim veng veng hi a ni ber a. Mahse sawi tawh angin a langin a fak duh chuang hauh lova, tama ei tur mumal ei lova an tapna chin a rei ve deuh tawh bawk nen Nghalchang sa an han chan lai te chuan an hlim tlang hle a. Mahse anni pali tan nghalchang meuh zawng Chanzova phur vek tur chuan an ri thaw ve hle dawn tih an inhria a. Chu a chhapah ral ho te hnu la chhui zel a ngai bawk nen, khai le, hmanhmawha kan chet zawng a ngai ta e. Kan fun tawk bak kha chu han ur thuai ilangin kan ursa te chu thing lerah te khian bawm rangah kan khai mai a ngai a ni. A ti tha tha tih loh kha chu lak a rem dawn lo va, chu pawh kan let leh tak a leh kan la leh thei chauh ang tih mai hi a ni e, a rawn ti ta a. Heti an hotupa berin rawtna a rawn neih takah chuan an han che zui thuai thuai a. Ralrama chetla an nih miau avangin sa te chu an ur uluk hman tawh lo a ni ber a. Bawmrang erawh uluk zetin an tah a. Chunglam thingzar karah te an khai dawn avangin mu leh cho ak te lakah a him theih nan phelsepin chhung lamah bawmrang te chu an ram thuah vek a. An han inpeih hnu chuan chhunlai an kai dawn ta hial mai a. Mahse Chalbura hian ral ho te hi an thlen chin hriat a duh avang leh innawr leh rep rep mai hi a la chak riau mai a. Ani ang tho hian rawl thar pathum te lah an za leh zak tawh a. Mahse an pum a ruak lam tawh avangin hmanhmawh takin ei an rel leh ta thuai thuai a. Rei lovah chaw chu an han bar sawk sawk a, hetia an han ei kham hnu hian Zuanghlim val upa kut denga te ho hnu hma chu chhim hawi zelin an chhui chho leh ta a ni. Khiangtlang khaw pasal tha pali te meuh zawng an ngal tha a chak par par bawk a, an kal chak kher mai. Chalbur la inkal dan khan tha a hre hle a, hnu hma te hian chhim lam a pan deuh hnuah khawchhak a hawi telh telh a. Chalbur hian hnu hma kal dan hi awlsam te te a tlak khalh dan a hre hle a, rawl thar tir te a nih lai ata ngawpui kara vak lian thak a nihna avang hian Chalbur kher kher hi zawng ngawpui hnuaiah hian a hlauhawm ting hi a ni mai a. Hei ngei hi Zuanghlim val upa Kut Denga leh a kawi te lahin an chet sual phah nasa hle kha a ni a, Kut Denga hian a naute ho hi hmun him thlenpui hram bak chu engmah a ngaihtuah tawh lo. Tih hi an hnu hmaah hian a lang viau a ni. Chalbura chuan rawl thar pathum te chu a han thlek zauh va, hetih lai hian luite pakhat hmar lamah hnu hma an hmuh nual avangin luite hi an zawh mek a. Chutah eng dang sawi ta lo chuan anni pathum chu a han mitmei leh zauh va, Hetia a mitmenga eng thu emaw a han hrilh ve leh hian rawl thar pathum te hi luite hnar veh hian an insem darh nghal chu a ni ta mai a. Anni pathum an vah chhoh lai hian Chalhrum hlepa pawh hniam feah kun chungin a silai ngul lek kawh vahin a put chho chak hle a. Luite hnar hual dan lah hi an thiam bawk nen ral an ni emaw sa an ni emaw luite hnarah hian an mi veh te hi an lo awm a nih ngat zawngin an nasa lo mai dawn tih hi hai chi a ni tawh lo. Mahse rawl thar pathum te hian luite hnar hi an han thlenah an beisei an hmu ta lova, Chalbura pawh a rawn lan nghal avangin an han inberawn leh ta a. Chalbura hian an hnu hmaah hian luite hnarah hian an lo tawmkhawm a rin teh nen an han nang ta lo hi pawi a ti hle a. Luite kam velah hian ei tur i lo an vai tih an hnu hmaah Chalbura hian a hmuh thiam avangin an veh ta kha a ni a. Luite hnar mual rem zetah hian a rin ang ngeiin an chawlhna hmun a lo awm ngei a. Helai hi an chen bel deuh hlarh danah an chawl rei ang reng hle a ni tih pawh a hriat hle a. Mahse anni hi an riak lo niin a lang a, an heti takah hi chuan Chalbura chuan rawl thar pathum te chu enkawl lehin an hnute hi an khawchhak a hawi tak avangin tun ai hian kan hmanhmawh a ngai ta. Zan lamah pawh chawlh theih a ni tawh lo hial thei a, Zuanghlim khua hi khawchhakah a awm avangin tuna kan tlakna lai atang hian a hla lua ta lo niin a lang e, a ti zawi ta sap a. Hotupa berin a hmuh dan a sawi takah hi chuan rawl thar pathum te hi an hmanhmawh ta hle a, anni unau thum hian a tam zawk an la khawih buai leh tak loh avang hian an khaw laka ram mu tham an la awmin an hria a ni. Chalbura rel ang ngeiin khawthim hnuaiah khawthim hnuah pawh hnuhma te chu an la zui zel a, mahse khawthim hnuaiah meuh zawng an hnuhma chu a lan tak mang loh avangin an kal khan tur awm ang chu an rin zawh ta tho tho va. Heti an khan tur awm ang an zawh lai hian pasaltha pali te hi an tha a tho zual hle a, Chalbura phei chuan Zuanghlim val upa leh a kawi te hian an khaw lam an pan tlat tawh tih hi a hmuh dan a ni a. A rin ang ngeiin thim ṭin van a var tirah Zuanghlim dai chu an han kai ta hlawl a. Hetah meuh hi zawng Chalbur mai ni lo, rawl thar kawlh zet zet pathum te hi an inseh ruh nasa tawh mai a. An hruaitupa kha a fin zial ah a lang reng a, ani khan an chet sualna kha chak taka tlansanin a kawi midang te pawh kha anni hian an that fai vek dawn tih kha a lo man pha vek mai tih hi a lang reng mai a. He mi piah lamah anni ho hi an hlauhawm zia te, an chet dan rum ra tak tak leh fing chung chuang tak te avang khan ngawpui hnuaiah zawng ep let chi an ni lo tih te hi a man thiam vek niin a lang a ni ber a. Hei hi a dikna tilang chiang turin tunah hian anmahni khuaah ngei an chhui kai ta reng a, hei hian ralpui rel pawh a ti harsa riau tawh a. Zuanghlim khua hi khaw lian tak a nih avangin khan lah an ven thuh a nasa ang tih hi a hriat vek tawh a. An val upa khan an khaw ven dan tur te hi a rel fel tawh sa ang tih pawh hriat sa tluk a ni tawh a. Hei vang tak hian Chalbura hian hliam an nei nual tawh bawk nen tun atan zawng ral lu kan khai tam tawk tawh alawm maw? Kan khaw lamah let leh ta rih ilangin a thawh hnih nan a tul tak a leh rawl rala chet leh ni teh se, a ti ta a. Rawlthar pathumte chuan an hotupa rawtna chu an zawm hreh ve hle a. Mahse pasal tha a lo tak Chalbura hian rawlthar thaza tak tak te hi Zuanghlim khua a luhpui mai zawngin an phur luatah an chet sual hi a hlau ru riau a ni ber a. Heti rual hian an tan chetna kawng a kuaim tih te chu a thli thlai reng a duh a. Hei vang hian kan let leh hmain anmahni runa kan thawh hun atan dai hnai te khi kan bihfiah leh ngat chu a ngai e. Khua hi nghak thim ta phawt ilangin zan in lamah zawng khawkhan khi kan hawn kai reng reng ang chu tiin rawtna thar a siam leh ta a ni. Zuanghlim khawchhuah lamah Khiangtlang khaw pasal tha kawlh zet zet pali te chu an inkhuar a, an tawmna hmun hi dai hnai takah lei min bir nghut hnuai chhang leh per hmun hnuaiah a ni a. Helai hmun hi khawmite hian an lut ngai lo tih a hriat hle a, sawi tawh angin lei min chhe zet hnuai ko bung vut mai a nih avangin hmeichhia te tan phei chuan kal chi rual a ni lo reng a. Helai hi chhang leh perh te, lo chhia leh ramhrui hnawk chhah zetin a khuh lui a, a buk san zawng ngawt pawh vah ngai lohna lai a ni bawk nen patling dung chen dawn dawn a ni nghe nghe a. Chalbura chuan an serep hemhmin sa te chu a han phawrh a, hetia an in ei in a hun tih a hrilh hnu hian rawlthar pathum te pawhin an sahmima sarep hemhmin sa te chu an phawrhin an hmawm ve ta mawlh mawlh a. Mahse he mizing tuk thuan bar kham hlawtah hian chhuah lam khanah chuan mualdung inkawh thla zawhin mi panga lai te hi an rawn lang a, Anni hian an khawdai hi an rawn luh nghal mai avangin Chalbura te pafa za tan hian lo thahna hun lah a awm hlek lo mai a. Anni ho lah hi tlangval leh pa phanchang lam tawh te an ni hlawm a, hei hian Chalbura ngaih hi a ti tha chiah lo hle a. Anni hi chhuah lam daiah mualkil pakhat leh tlangau ten an rawn hmuak ta deuh deuh mai a. Heta meuh hi zawng Chalbura chuan a kawi te chu zawi sapa biain Sawngmite thuken saw kan hriat a ngai a ni. An mualkil meuhin a hmuh hial ni ta zawng thu pawimawh an zak kep tih a lang reng e. Hei an khawsazia hian ka ngaih a ti tha lo riau va, kan heti takah chuan keiin ka han bih thla ang e tih leh an tawmna lai chu hnuai lama hel tura chhuah chu a han rual a. Heti a nih a chhuah lai hian rawlthar pathum te hian zui an han tum ve uk uk a, mahse khawla eng ruih avang chuan Chalbura chuan let leh turin a lo ti ta thuai a. Chalbura chhuak ta chuan mi panga leh Zuanghlim khawmual kil intawk khawm chiah te chu hnuai lamah a va hnaih tawh hle a, anni ho hi engvanga inhmuak hial nge an nih tih te, eng thu emaw chu anni ho hian an rawn keng haw ngei a ni. Tih te hi a ringhlelh tawh lo tawp a ni ber a. A rin ang ngeiin chhuahkhan atanga rawn chhuak hlawl mi panga te zinga pakhat chuan an mualkil chu a be ta ngei a. Heta an inbiakna thu hian Chalhrum hlepa thin chu a khei ta zak mai a. Mahse chet nghal rum rum hi a rem tawh lova, Chalbur hian a mi mal mai ni lo, a hnam ang hiala a huat reh theih tawh loh. A tete atanga sala hruai luitu pawihnamte chungchang an sawi chu pai daih har a ti kher mai. Mi panga te zinga rawn thleng hlawl pakhat chuan an mualkil chu a han nuih kik vun a, kan valupain lam kal a rawn tir hmasa hlauh khan kan tan himna zawng a thlen ngei dawn e. Keini lam kal te lah mawngvawm ba tlan taka tlan ta chu Pawilal Laisuka khua pawh kan ban ta zak a. Ani lal Laisuka chuan, Nangni leh keini zawng unau kan ni e, a tih tak kha maw? a han ti sup a. Chu pa chu Mualkil zupui duh ve hmel zet chuan a han then khum thu a. Mahse he an thupui hmahruai bak hi an sawi zui tak loh avangin Chalbura hian chanchin dang a hre zui thei ta lo va. Anni lah hi an liam zui ta chu a ni mai a, an rawn thlen hlim a, an thu rawn hawn tlangpui a sawi tih loh kha chu anni hian thu dang an la kai zui tlat lo a ni. Chalbura let leh ta chu a nu bat tawh mai a. Chalbura hian a naupan lai hun zawng zawng a hriat chhuah tak avangin a thisen hi a lum em em ta mai a. Heti rual hian fing taka engkim hriat erawh a mamawh hle tih hi a ngaihdan a ni a. Zuanghlim khua te hian pawi khuaah lam kal eng thu emaw keng zawng an tir ngei tih hi a hre ta phawt a. Mahse sawi tawh angin heng an lam kal te hi Lalhrang aia hian eng thu tak chu nge a ken tir ang tih hi a bo deuh riau mai a. Hei tak hi an tan hriat ngei ngei a ngai dawnin a hria a, he Pawilal an biak ngawtna chhan hi indona lam hawi a nih phei chuan chu chuan khawikhua nge a kawh zawn ang tih te chu Chalbura ngaihtuahna luahtu ber a ni ta a ni. Chalbura chuan rawlthar pathum te chu a han be sap sap a, anni pathum hian an hotupa mengrum zual ta hle mai chu an tan phah teuh tawh mai a. Chalbura chuan a thusawi lai chu rawn zawm lehin Zuanghlim Khawlal hian pawi lal a bia a ni. Eng thu nge an lak tih lah kan hre der lo va, an thuruk hi hriat ngei erawh a ngai dawnin a lang ta e. Kan khaw lamah let leh ila tia ka rel tawh lah kan sut leh a ngai dawn a. Lalhrang aia hian leido kan nihna karah hian eng thu nge a reh tak ni tih hi ka hre duh a ni, a ti ta ngel ngel mai a. Rawlthar pathumte chuan thil awm dan chu an lo man thiam ve ruak a, an hotupa Chalbura hian a mi hmuh te a va thli thlaina lamah khan thumak tak hi a va hre ngei tih an hriat avangin an khaw lama let leh rih lah an thulh fel chu a ni ta der a. Mahse hei hi rawlthar pathumte duh dan chiah hi a ni a, anni unau thum hian Zuanghlim khua te hi a theih ang anga la nawr hi an duh dan a ni tlat a ni. Rei lovah khu a rawn thim a, hetih lai hian Chalbura pawhin ral rel dan tha ngaihtuahin rawlthar pathum te chu a be sap sap reng a. Mahse amah ber hi pasal tha hming lar a ni sa bawk nen Zuanghlim khaw tlangval te hian a hmel an hre deuh fur mai a, a bikin an val upa Kut Denga phei hi chuan Chalbura mai ni lo an lalpa Hranghle te, pasal tha Ralthanga te ho hi an pianzia nen lam a hre tlat mai a. Hei tak hi Chalbura ngaihtuahna tibuaitu hi a ni a, Chalbura hian khua hi amah ngeiin luhchilh a duh teh nen a tan Zuanghlim khua hi a hlauhawm zual bik miau mai a. Mahse he a harsatna hi rawlthar pathumte hian an man pha khiau va, hei vang hian anni unau thum chuan an hmel te, an pianzia te chu tun an la hriat an rin loh thu te sawiin keiin khua chu ka han kai ang a, An lal leh a mual kil ta thu chu ka han chian ang e, tiin Raltawna chuan Chalbura chu a han be rawn ta a. Mahse Chalbura chuan mi ruang an inchuh tum khan anni rawl thar pathum te hi chhinchhiah an ni ngei ang tih hi a rawn sawi zui thuai a. Hetah meuh hi zawng an tan Zuanghlim khawchhunga luh a an hmel inlan hi chu thihna a ni tih hi an hre ta vek a ni ber a. Mihring ngaihtuahna chak ngang Chalbura hian he a thlir dan hi a dik ngei ang tih pawh a ring tlat a. Mi ruang an inchuh tum khan buaina chhuak avang khan rawlthar pathumte hian hriatreng an hlawh tawh tlat a ni. Mahse Chalbura chuan khawchhung luh ngei a duh thu a rawn sawi nawn leh a. Mahse him taka an luh theih dan tur hi muk taka ngaihtuah zawng a ngai tak meuh ta a ni. Zan rei takah Chalbura chuan rawlthar pathumte chu a han be leh sap a, anni unau thum lah hian pa ber leh an hotu pa ni bawk, an mi ngaihsan ber mai Chalbura ralrel hi an zawm rang hle a. Darkula hian daitam an tapna lam hi inveng tawn zel chunga luh pawh a duh thu a sawi a. Mahse helamah hian khan hi a awm ve miau mai a, hei vang hian tlai lama a mi hmuh te rawn luhna laiah hian ral veng an ding ve ang tih hi Chalbura rin dan a ni a. Heng mite hi dah that vek an ngai dawn a, heti rual hian an khaw lam atanga khan zawh awlsamna lai Zuanghlim khawhmar khanpui ber erawh a thuah thuin an veng ang tih hi thil chiang sa a ni. Chalbura chuan zanlai ar khuang al al tawh chu a han ngaithla vang vang a, chutah thim zingah Chalhle te, Ngurhle leh Raltawna te ho chu hnai zet zetah a han enkual a, Khaile, ral hlauhawmna lai ber pawh ni se kan chet chu a ngai dawn ta tho mai e. Chhuahkhan vengtute khi kan phuar hlawm vek an ngai dawn a, marawh chu an hnuk chahna khawpin kan khawih a rem dawn lo a ni, a han ti sap a. An hotupa thurawt chu mak an ti em em mai a, Chalbura hian thah ngei a duh tura an ngaih nen that lova an kalsan tur chu mak an ti lo thei lo a ni ber a. Chutia a ngaihna hre lo taka an awm lai chuan Chalbura chuan a sahmim atangin phaktel rah tam fe mai hi a rawn phawrh teuh mai a. Chutah an vai chuan thlek lehin an ral vengte khi tam an ni lo tawp ang tih hi ka rin dan a ni e. Anni chu kan phuar anga kei erawh an thu hla hre turin khawchhungah ka tap zui dawn a ni. An ral vengte chu heng thingrah te hi barh fe ulangin zan in atan zawng ni khaw hre lovin insiam tur a ni. An thisen erawh chhuah loh in tum tur a ni, a han ti leh a. Hetah meuh hi zawng an hotupa ralrel hi a fing hle tih an hre nghal vek a. Zuanghlim khuate hian ral kut hnu ang lo thei ang bera an chetna hi thil dangah puh se an duh tih hi hai rual a ni lo a ni. Zanlai pelh deuh fe tawhah Chalbura ho chuan an han vak chhuak a. Anni meuh hi zawng keite rual ang maia che thei an nihna avang hian an vak chhuak lai leh an thawm te hi hmuh a hriat chi a ni lo hle a. Rei lovah chhuah khan khawdai zim te chu an han kai a, hetah chiah hian Chalbura rin dan chiahin ral veng pahnih an lo awm ngei tih hi an chian zui ta thuai a. Mahse chhuah khan hi ral hote tan hriat chi rual lova an ngaih lai hmun biru leh anmahni khua zuanghlim khua te ngei pawhin an zawh ngai loh a nia. Anni Khiangtlang khuate tan lek phei hi chuan chhuahkhan hi hriat chi ah Zuanghlim khuate hian an ngai hauh lo tih a lang reng mai a. Mahse helam hi ven loh tawp ai chuan tiin a vengtu an dah ve khiau thung a. Mahse an rin loh lamah Chalhrum hlepa hi a lo neu lo hle tlat a ni tih hi a lang chiang dawn hle mai. Chalbura chuan hma a hruai ngat mai a, a hnungah rawlthar kawlh sen tak tak pathum te chuan pen 30 vela inhlatin an rawn zui chho dah dah bawk a. Mahse a ral muanna khan lam a ni tho ve an ti deuh nge ni, helaia ral veng te hi an lo muthlu deuh lap lap mai a. Heti an inthlah dah lai tak hi muar la ang maia che thin Chalhrum hlepa leh a keite rual hruai pathum te chuan an veh hnai ta hle a. Hetia hnai taka an veh tawh lai hian Chalbura chuan rawl thar pathum te chu a han bi leh sap a. Chu veleh rawl thar pathum te chu leh pawh tih hmain ralveng pahnih te thut kun lap lap rengna thing zung thlar pheng duai mai karah chuan an zuang lut ta thiak mai a. Anni pathum han zuang lut ta hian helaia ralveng pahnih te hi an rek bet rang hle a. An pian leh thapui a khauh bawk nen, anni aia upa daih Zuanghlim khaw tlangval pahnih te hi rang taka hnung khirh an ni ta a ni. Rawlthar pathum ten an mi man pahnih te an rawn phek phelen chhuak lawp lai chu Chalbura chuan a lo thlek ran a. Chalbura bul an rawn thlen lai hian a thupek lawk ang ngei khan an hnar te chu a thi deuh chung chungin anni pahnih chu an meng aa vek mai a. Anni pahnih hian anmahni mantute hi an hmu hlei thei hlek lo hi an mang an phah hle a, hetia an hawi buai hle lai hian thlang lamah an pawt liam zui ta a. An duhna hmun takah an han thlenpui hnu chuan Chalbura chu khawchhungah a lut pil then tawh a, hetia an hotupa ber a liam hnu hian rawlthar pathumte chuan tawngzai chhat hlek lovin an hotupa duh dan chiah chuan tel rah chang zet tawh te chu an mi man pahnihte chu an han barh ta nghek nghek mai a. Reilovah sahmim ip khat hnawk mai chu an han barh zo chu a ni ta mai a, anni pahnih lah hian an lem loh theih si loh avangin a ngai ang anga lem ai chuan an ti nge ni, hlau khur zawih zawih chungin an thai mawlh mawlh tawh mai a. Hetiang reng renga an han sawi sak takah chuan anni pahnih phak tel rui chu an hawi aa nghal ruai tawh mai a. Hei mai bakah hian an phak tel ei chuan an dang leh an lei te chu a tih tawt nghal vek avangin an tawng thei ta hauh lo mai a. Heti an thil barh a thawh tak hle ah hi chuan anni unau thum chuan an tukhum lamah an milu lak chem fawng chuan an han khawng chawrh chawrh a. Hetah meuh hi zawng ral veng pahnih te hi ni khaw hre lovin an zal zui ta a ni.